Thilmak Lawrkhawm Ep85 thleng dangdai le hlauhawm paruk na bang thi mini Winston kumsom sari pasaria upa chu an in bual zo a tho chu thil sen an chuat a tling hi a hmufua hei hi in riat September sangkhat zakwa som riat pasaria ani uluk zoka anen chian chuan thi sen ani ti a hmu chuak tatlat maya anin bualna room ta chu anen kual chuan chu thi sen chu anin bang pakhat atanga ron luang chuak ani ti a hmu tatlat maya a pasal ale elama om thi sen amoti in ring takina pasal chu a aw chiam maya ma se a pasal chu him pialin engma hliam om loin aron lang luaw boxi a ti chuan an hlau thong chuan police an phone taringot maya police ta chuan chu bangle lam le thi sen ron chhuwa ngwa na lai ta chu an han zonga aron chhuwa na lai turom reng an chui chuak thei der lo mai ani he thi sen hi an test tira mishing thi sen nge ni ti le blood group po o ani ti thlengin an hre theya voin ni thleng ero chuan tu thi sen nge ti le khoilai tanga ron chuak nge ti an hre chuak thei ta lo ani pangana le khanu chia hlauhawm hotela thleng pakhat chuan atum lo deuh mai na thlen na room drawra lekha thil in ziak mak tak mai a hmu chuan a bar khai ang reng hle a he lekha hi a hma lo thleng toina a hnut chia nge ni a rin ani kumsang hi som pali khan Amy Jones chu Edinburgh hotela a thleng luta chuta chuan atum lo deuh mai na thlen na room a chuan he lekha ziak hi drawer chhunga alo om ani chu lekha chuan ti hian a in ziaka kongkhar in kal hi hong reng su aron shil ru ser che ani point o i reng su chuasan ro chuak vat ro ti zia niom tak atop lam phei khi chu zia zo man lo niom takin laklo dewin atop nge ani Amy Jones chu hlawa khura ruma chuasan mei tura kan ngai mai theya ma se a huai phian ni turani hele khazia khi athla ala a Twitter a upload zuya tin hotel chuasan lo chuan hemizan hian he room ange hian ariaka chu kongkhar in kal chu mel ranin amu ani ome atuka chuan Twitter a chuan ala dam zel thule kongkhar chunga tanga ron hril ru ser tu engma hria lo thu a soi nge palina tan narap thak kumsang ni som paruk January thatop khan China ram zian anti a chuan nu pakhat chu building pakhata lift elevator a atang hlau maya hemi tum hian he building an kol tu chuan mi tu ma anom toloi moti in first floor a chuan he lift hi a off dai mai ani a poina em chu he building an kol tu hi thakhat nuwa chau aron le ani ti chuan lift a chuan nu pakhat ruang troi to lampang chu an hu chuak ta chawa akut ta chu he lift thir kongkhar hon atum nalama alo koi kholo vek to nge ani ome an soidan chuan he building and kol tu pa hian lifta chuan chuang an om nge om lo ti va check thlap loin om in lo mem tin a aw satlia ringot ni turani ti chuan chan na engma hria tak si lo wangin Chinese New Year mang tur chuan lift chu a off ta mak mai ani boral ta hi an soidan chuan rilrulam chiang lo ni in vu ti bakin ama hi hriat ani chi alawa a chung te chuan a bo ti an report dai to a ma se he building le lift te hi en na chang an lo hra lo lau ani pani na tharau nu pa kumsang hi som pakwa November ni som khan kumsom rukmi sung riu ziong chuan anin chuasanin pingtung tlanga lon turin akala van duai thak takin aron ho ta lo tlat maya ti chuan a chung te le then rual tha te chuan na satakin ni som lai mai an zon nu chuan an khuwa mi te chuan song hi an hu fu ta hlau mai ani ti chuan police station hnai bera an hruai ta vata an huwa an hria dan chuan song hian he tlang chu alona ma se atar mi chu alon lai hian a thlau pal hlau maya hemi wang hian atal buai chhota ni berina lang ti chuan an huwa puk muin heta hian ni engamazat chu atoma ma se om reng chuan a thimai don si a chu wang chuan mi na an hmu theina turin akal chhuale angai ti hriana chuak le ta a chung te a hril dan chuan hetia a bolai hian luya tui te chu inin thlai hna te a hmuang ang te chu ai tok mai ani ti chuan thilmak danglam tak mai a soi chhun zom ta a soi dan chuan chuta pu ka tanga a chhuale chuan mi pahnih nu pa niom tak mai te den hian anin ton thu a soya chu mi te chuan an hruai ta char maya a soidan chuan he mi te pahnih hi manlai Taiwan thuama in thuamin manlai Taiwanese nupa tharau an ni nge a ring ani ti chuan thui tak an hruai nu chuan kong an po pui ta chutia kong an po ve le chuan he a hruai tu te nupa hi an ral ta dai mai ani ati pahnih na nu pakhat thla
kum sang khazariat somriat pahni atanga sang khazariat somkwa pahni chung khan Cheltenham England inlian tak mai pakhata tharau chet na ninge hriat chu felfai taka chin chiat thlap hi alo oma hetiang hian a inziak ani kum sang khazariat somriat pahni khan Captain Frederick William Depart ta chung kwa chu Cheltenham huna inlian nuam tak chu an lu aluta an lu atanga rei lote a chuan an fanu Rosina Despart chuan zan khat chu anin kongkhar pon lam atang chuan thom a hria anu ron ho emoti chuan kongkhar chu phur takin an honga ma se anu alo ni hau lo mai a ma chuan nu pakhat dum veka in thuam hi alo ding reng maya romol kengin chu a romol chuan a mai hi a khu tlat nge ani Rosina chu a hlawang reng hle maya ma se tlan chemei ta big lo chuan a ma ding reng chu han biak atum ta ma se chu nu chuan chan atum reng lo mai ni te chuan Rosina hian a huai sen na som khomin kut nge ya vok khoi an tum chu henu hi a khoi fu thei ta reng lo maya borok khoi ang mai hi ani ti a inziak ti chuan maktak mai chuan chu nu chuan akal kan ta dai maya an in alutin an in chung stepa an hrui thlun na ta chu hrui omya lo ang mai hian akal tlang dai maya tin Rosina te ui hian phur taka chutiami local chu lo don son tumin ron tlan pheya ma se awa hnai deuh chuan engemaw hlauna thuk tak anei ti hriat tak mai hian mei khupin man hmo tak mai in an thu thleng hnuai chuan a ron biru ngal ani henu hi thlaraw ani ti chu achiang hle maya ma se henu thla hi hemizan po hian he in a om then khat te chuan an hmu thei der chuang lova an soidan chuan kepen ri ero chu chiang takin an in chunga chuan an hre thei vek thung ani heta tang hian heina hian he thlaraw hian a chen chil tatlat ni nge tur ani sang khazariat somriat panga te po chuan thom ring tak hriat tur te a oma tin an kongkhar hon na te chu ama in aron chewak vak zel ani ome he hmuna anom pui te po chu hlawin an chuak na sa thin hle ni in an ziak ani ma se maktak mai in sang khazariat somkwa pahni ani chuan heng thom mak tak kepen ri te le thilmak tak te chu abo ta duak mai ani he thleng mak tak mai hi Society for Psychical Research te chuan Miss Despartin Note lozi atang chuan mi pui van tlang en thei turin an chuak nge a ma se ming dangdai in Morton ti ming an putir thungani a chan chu an ming dik tak an chua chuan mi sang in an ti boina satlutuk an hlovang ani pakhatna Berta Hughes bona October ni khat sang khazariat somkwa pariat in rinizing khan Berta Hughes chu an in Enfield New Hampshire atang chuan akal chuaka a chuak ma hle maya a chung te tu ma tho an la om lo ani ma se a chuak lai hi an thenom te zinga chuan lo hmu anom hlo maya Shaker Bridge anti leisei put mai omna lam apana akal lai an hmu ani ti chuan a ron le tak si lowa chuan a chung te mangang chuan tranpuina dilin mi za chuang chuan Berta Hughes hi an zong ta sup maya an thenom te lo hmu danin Shaker Bridge lampana kal ani bok nen chulai vel phei chu an zong na sa hle a he lei hi tuina a hual vek awangin tui thiam mi te ruain he lei hnuai a tuia chuan na satakin an zonga hunakal zela thole ni lengin an zonga atuk ni lai ni a po chuan engma an hu thei reng lo mai ani ti chuan ni lai ni tlai lama chuan nu pakhat pitaita si an ti chu atlai muta taita si hi he Enfield khua atanga KM ruk point pali vel dai hla om ani a ti chuan mu mang mak tak mai anei te tlat maya mai mi zia lang deuh hian a om chun zom ta a pasal mangang chuan a thing har thei ta rama chuti aron har chuan ui mel tak hian a ruang kam man tre pasin le aron ti ta dai mai ni zanani a hmu thil nu po chuan anga yang deuh tho khan mai mi zia lang chuan om le ta peka hemi tum hian a pasal po chuan thing har ta lo chuan chutia mai mi zia lang dewa a om mek lai chu zo na a zo chin ta mak tak main mi bo chan chin Berta Hughes chungchang chu aron soi chuak ta a taita si chuan Hughes kha Shaker leya akal thu tele chu leya bim lor la ya chuan akal thu aron soya he bim lor hi vurin akhu luka ti chuan Hughes chu atol thluk thu tele chu lei hnuaya thingzai omna hmuna chuan in soin tui chunga atlak thu thlengin a soita ani tin arwang chu alulam lei sizongin a om thu tele a hmu thei dan om chun chu a phei khok khing khat chi alangang ti thlengin chiang takin aron soi ta hau mai ani ti chuan atuk ni nga ni a chuan taita sitanu pa chuan Enfield lam chu man hmo takin an be popa
chuta tui thiam te hne na chuan taita sin amu manga a hmu na hmun lai vel te chu en turin atita amu manga a hmuang ngei chuan bartha hiu suruang chu tui fit som pariat lai a thuka an hmua a thuk em awangin a thim hle a ma se aruang an zuk mu chuan thil kwa alulam atang chuan alo tang lut deuh veka a ke pakhat a phei khok langwa chia chu alo hmu thei tak taka abak chu pat ekin alo hlia vek ani makve tak chu ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya